Moral reform chungchang hi sawi a ni fo thin a, enge moral reform chu ni a, enge a pawimawhna? Tin, moral reform chu engvanga mamawh nge kan nih le? Pathianin mihring min siam dan phungah ze tha kan nei theuh a, chu chu midang nen kan nun hona kawngah a tulin inngaih leh hlim tlang taka kan chen ho theih dan a pawimawh a. Chu kan chhungril nun thatna chu vawinia kan sawi tum chu a ni. Mihringte hi mahni chauha nung tur leh khawsa tura duan kan ni lo a, cheng ho a mamawh inphuhru tawn tur te, inveng tawn tur leh inchhawmdawl tawn tur te, Harsatna ruamah pawh inthlauh thla loa inkhai chhuak zel tura duan kan ni. Tin, a eng zawnga thil thlir thiam te a tulin midangte laka rilru thianghlim leh tluang pu chunga nun ho thiam a pawimawh em em bawk. Chutiang taka nung mite chu moral nei tha tih a ni thin. Hei hian kan mimal nun chhungkua leh khawtlang ram inrel bawl na thlengin a nghawng a. Mimal tin moral a dik phawt chuan kan nun hona a nuamin kawng tin rengah a nih dan tur ang thlap thlapin hma kan sawn thei dawn a ni. Hei vang hian moral dik hi a pawimawh a, chhawmnun thar zel tura kan inzirtir uar pawh a tul hle. Heng kan nun hona kawnga pawimawh tak tak kan sawi te hi kan hlauh tial tial nia a lan chang a awm ta fo mai a, moral reform kan ngai a ni tia sawi pawh a khat tawka hriat tur a awm ta. Engvanga hetiang dinhmun a ding nge kan nih tak mai le? Khawvel changkanna in a ken tel nia ngai an awm fo thin, a dikna chen pawh a awm thei ang. Nimahsela, changkanna chuan moral tha vawng nung zawk tur a ni dawn lawm ni? A bikin Mizo nunah thlir bing ta ila, mahni kut thawh rimna vanga hausa te hi khawtlang kohhran leh pawl hrang hrangah dinhmun tha luahin vantlang chung lamah an leng chawk a, chu chu mi nawlpuiin awtin a dik leh dik lo pawh ngaihtuah lovin hausakna kawng kan dap a, chu chuan duhamna leh pawisak neih lohnaah min hruai lut thin. Chutiang ngaih. Tuahna chuan zawi zawiin kan moral tha chu a ei chhe ta ber niin a lang. Kutling loa sum leh pai la lut thin te dinhmun chu khawtlangah langsarin zah an kai chang a awm chho ta fo a. Chu chuan thalaite thinlungah sum leh pai ngah duhna a hring a, thawhrimna leh thiamna phu tawka sum lak luh aiin kawng dang an zawng ta thin a ni. Chutianga hausakna chuan chapona a hring chhuakin chu chapona chuan aia upa zahna te, tlawmngaihna nun ze mawi tak te a lem zo ta hial a. Khawtlang leh ram inrelbawlna te, kohhrana kan nun hona thlenga thuk taka an inrawlh tak zel avangin chung ang mite nungchang chuan thalaite nunah thuk taka bu khuarin kan tual zal nunah a kangkai zel a ni. Zonun Zemawi pawh chu zawi zawiin a bo tial tial tih ila kan sawi sual awm lo ve. Tunlai kan ram leh khawtlang dinhmun thlir ila moral reform kan mamawh tawh niin kan hria em? Kawng tam takah chuan kan mamawh ta niin a lang. Insiam tha tur chuan chhungkua ah bul tan ila, chhungkaw nu leh pa ten dikna, rinawmna, kutling ngei hausakna ngaisangin chu mi kawng zawh tlat tur chuan kan tu leh fate zirtir theuh ila, chu chuan kan moral chhe mek hi kar lovah a siam tha ngei ang. Chu mawhphurhna phur lian ber chu vawinia nu leh pa te leh thalai te hi kan ni.